motivated life family te lo dom tlangem ole tukina hian pathian thu kan ngai tu hota na kan thlan chu Jeremiah hring nu na tanga pathian in mission te nu na tum purpose anei chungchang hi ania abikin thalai te le kumlama lano pangjok te chuanin pathian in kan nu na hian tum enge anei purpose anei hi hriat fi har kan ti thina lalpa enge kanuna hian tum inei le tia pathian hena zona zote po thalai zinga hin tam tak anomarin umani chuti rual chon nu le pa ni to kumlama upazok te zinga po hian pathian in annuna enge tum anei eng ang din muna da nge tum eng na thok se nge ati malam huna hian enge ti se adu hrefialo pathian ina annuna purpose anei te hrefialo hi mitam tak anom theome ole Jeremiah bungsom ni pakwa changsom pakhata khanin intana karem ru chu keima chawin ka hria ti hilal pa thu chuakani chiat na ni lo thil thra in be sei chu in chan theinan karua manani yatiani he thu soi ma hianin Jeremiah hian thu engamo sat bungsom ni pakwa na khana soya he thu hi Jeremiah thu soi hi Babylon mitana sala an huai tak te nena Jeremiah khanina azia ania Jeremiah le amite Israel fa te kha Babylon ho khan sala an huaya an pui thiam te an le kha thiam te an miro pui mi engamo za kha sala an huai ni nima sala heng sala an huai zinga hianin Jeremiah hi atel velawa ani chu Jerusalem a khana lo laoma ti chuan Jerusalem a omlai chuan tuna kan siar tak thu Jeremiah bungsom ni pakwa thu hi Babylon rama sala hruaite tan khan lekha wathona chu ale khathona chuan atirlama khan sala in la omri dona kumsom sari chung sala inom dona chu wang chuan in te sa ula gre phuan te siam ula nupui pasala te in nei ula tin an hrit masate te a chumi zo chuarin pathian in intana athil tum pathian plan chu hi ni thil thalo ni loin thil tha in tan karwa manani ti hi lalpa thu ni ti kha a hril vele ta ni ole pathian hian kan hring nu na hian enge adua engna nge thokse min du ti hi hria thiama harje thu kan choya nima sela bible a hian mi sang rang chan sin kan muwa lal davida kha apa beram aveng thrina apa beram ven lai khan pathian chuan apa beram vena ta a ko chuaka ti chon chak tak le huai taka awma wangin Philistia mi million Goliath ha po kha manromo te mangin atiluma ti chuanin pathianina atana alo ruam manna Israel te tana lal ani na Juda te tana lal ani na kha Davida hian anua aron tong chho vele ta ten meichia zinga chon lalnu eserika salmai ania nu le pa enkol tu po nei to lo ni nima sela lalpan atana arwam manna te kha pathian in anuna ati fam kimta a zon lalnu din hun hial kha aron thleng theita ni ti kan hriani ole voinia hian lalpan itana engkong e arot ila hrefe thiam lo mai the apoi mo masabera chu Jeremiah hena pathian in Israel fa te ahilang khan pathian in kanuna plan anei thil tu manei kan tana chiani lovin thil tha mal soma kan don theina tule kan tana thil tha zoki lalpan ro man anei ni ti hi kan pom phot angaya tin pathian ina kan nuna plan anei hi keima ni tana ro man kan lo nei ve thazo kan ni ti kan pom mangai ni nima sela e khovela karom chung hian pathian ina kan nuna thil tu manei te hi kan hriat fiat thiam hale kan mu fiam ha in keima ni hian pathian kongruat nei tu lovin pathian ina kan nuna a kongruat te kan lo ti khobo fo thini pathian khan Abraham ka fa thatak pe ka duwa chu fa thatak pek mang chuan hele hian le trio vudzat wana ar sizat ni tur athu tiam kha ti lo tlil tuma nima sela an nu pui sari chuan pathian ruam man na kha ngak zo lovin Abraham kha nupui mei amut pui tura peya
ti chuan a mei la ka chuan fa ania chu bi mang chuan pathian fa te an la thoven kha be sei ni nima se la lalpa kut ngak lova lalpa kut ngak lawa pathian thu manga lalpa kut ngak lawa mishing tak maya abraham ale atha ta ti pun antum na kha a flop na sajia la voini thlenga khovelin harsana ala ton na sajia hi mishing te hian kan khethiam the ome pathian kut ngak lo hian voitam tak ilo che ve to thinem pathian kut ngak ngai lo mi te chu thao takin annun te mang thin ma se lalpa ruam mana ni lo na na chu a thafam kim the lo ni chu wang chuan voine hian abikin thalai te ta na kan soi du chu malam huna I career turin ngai to a thim mani tro I kopui tur te in ngai to anu pui pasal chung sang ate I du ang te in mulawa ma se lalpa rem ruat nai nga phodro lalpan tha zong chang turin inu an ruam mana ne lalpan chu nun chu ala pe don che ni lalpa nga phodang che lalpan mal so vek che ro se amen